Salvation Officer te nupa chin hriat loh chungchang hi update kan rawn ti zeuh zeuh a, a changin sipai nan man nia hriat a ni kan ti a, a chang leh kha kha thudik tawk lo a ni, chutiang finfiahna engmah a awm lo an ti a, update kan han ti tha leh a tiang chuan kan ti nawn awn awn a. Tun tumah hian update dang kan rawn ti leh theih chu sipai nan man nia hriat a ni tih bawk kha a ni. A hma dik lo nia kan hriat kha a lo dik leh ta si niin a lang a, engpawh ni se a caption hi ka han chhiar lawk ang e. Zofa Journal ti a an rawn update a ni a, Salvation Officer nupa ni 20 chhung an bo thu a sipai ten an man nia hriat a ni an rawn ti a ni. He thu hi January ni riat sang hnih leh 26 a update a ni. Chinland ram Zophai Kalay khawpui Tahan khua atanga Chin Hill Hualngo ram Ṭiau khawmawi lam pan mek khualzin motorcycle emaw bike hmanga khualzin an ni a. Salvation Officer nupa te chu kum 2025 December ni 19 atanga vawiin thleng an chin hriat loha an bo thu dawn a ni a. Pu Lalthanmawi leh Pi Rualthanpui te chu Salvation Kohhran niin Officer hna thawk mek an ni a, ni 20 chhung an bo tawh a. Tedim khawpuia awm Military Council sipai ten kawng lakah an man ngei nia hriat a ni a. Thenkhat chuan Falam khawpui luh tumin inphenna atan sipai ten civil an man zingah an hruai tel ve niin an sawi bawk a. Thu chiang tak mipuite hnenah finfiahna pho chhuah tur a la awm rih lo a, chuvangin zir chiang mite thusawi kan rawn tar lang a ni e, a rawn ti a ni. An tam nge an thi tih chanchin hriat theih a ni tawh lo va, tanpui thei kan awm hlauh chuan a hnuaia phone call number ah hian hrilh hriat ni se lawmawm hle ang tiin contact number an rawn tar lang bawk a ni. An man ngei ni tih hi hriat a ni tih a ni a, an man ngei a tih finfiahna hi a awm chiah lo em mawni aw ka ti hemi update ah pawh hian a rawn tar lakah pawh khan chutiang deuh tho hian a rawn inziak a, engpawh chu ni se chhungte tan a lu haithlak dawn hle mai a, hetianga update chhe te rawn awm te pawh hi Chhung leh khat leina hnaite tan chuanin a thlakhlelh awm a kan rin avangin kan rawn tar lang ve pah bawk a ni e. Anni chanchin hi ngaihven zui zel a ni a, tiang hian update eng emaw hlek a rawn awm chuan keimahni ngei ngei pawhin kan ngaihvenin kan rawn ti zel ang tih kha kan rawn sawi a. Pathian zarah eng em an ti lo turah ngai ila, testimony ropui tak nen an rawn let leh turah ngai ila kan han beisei pui em em bawk a. Amaherawh chu Pathian thu thu ni rawh se. Awle, milar chanchin han ti lawk ila kan han ti khat deuh a, Ke Hminga leh Janice Hnamte te kha boruak an han nei deuh hat a, an lo puk lawk avanga kohhranin a han phuar leh emaw han tih vel action han lak vel kha han awm neuh neuh a. Tunah hianin Zaithiam leh hlapuah thiam Ke Hminga leh TV presenter Janice Hnamte te chu January ni 28 2026 khian Arm Veng South Presbyterian Kohhran Hall-ah an innei dawn tiin rawn tarlang ta a ni. Janice Hnamte tia hriat lar an hming pum chu Janice Lalfamkimi Hnamte man hlanna pawh hi vawiin an tia chu chu nimin a ni zawk ang chu. December er a tih January ni riat khan Minister hlui KL Lianchia in Electric Vengah neih a ni a rawn ti a ni. Khi khi man an hlan leh engemaw boruak vel lai chu ni chiah lova. A hma tun hma program a ah khi fresher graduation kam fresher tih vel anih khi maw a thlalak erawh hi chu man hlan lai a ni em em lem lo ve tih kha ka rawn sawi lang ve leh hrim hrim a ni aw le. Helai hian siam siam i pachuau lunglei lam tan chuanin kan mi pawimawh ve tak kan tih ange chhan chu mipui te hriat loh tlem te te zinga mi pakhat a rawn ni ve tlat a an status emaw an story ah hian serkawn kan chhoh atangin na chhuakna vawi hnih an khaina a ni a. Vawiin civil ah vawi hnih a la tawh bawk a, na ti hle mai. Mahse nurse duty ten an vil uluk hle bawk a ni a rawn ti a ni. Tin, na chhuak nan pe hle a, doctor in an en a, ril phir zai a ngai dawn a, an verh dawn bawk a nih hmel. Tawngtaina lamah khawngaihin min lo hrui ang che u an ti a, tluang taka an zai a, a harh chhuah leh nan min lo tawngtai pui rawh u aw a rawn ti a ni. Mizoram nula zaithiam rap thiam in ngaitlawm leh celebrity te zinga midang tana luang chhuak nasa ber pawl mi siam siam i pachuah chu ril ver leh zai tawkin Lunglei Hospital natna khumah a bet mek a. Mizoram mipui tan i tawngtai zakin i tlawm i tlawh hram ang u. A nau duat leh ngainat em em Esther hnamte hmuak tura inbuatsaih a tum lai taka he vanduaina tawk hi pui kan tihpui tak zet a ni tiin caption hi an rawn siam bawk a ni. Engpawh chu ni se ani pawh dam taka a rawn dam leh theih nan a rawn that chhuah leh theih nan kan lo tawngtai pui chuan a hlawmawm viau ang hen ngen ang hian ril phirna hi an na ve khawp mai a then in an na tih hian an na hian ti ngawih ngawih thin khawp mai a an na ve dawn a ni chuvang chuanin Pathian zar an han zeng a tha te te in a rawn dam chhuak leh tur a ngai la Mizoram mipui te tan min entertain tu tha tak a nih theih nan. duhsakna kan han hlan hlan tel bawk a ni e. Awle, khati zawng kha tun tuma kan en ho theih leh kan ngaihthlak ho theih chu ni phawt ta se. Tichuanin ah tlai lampangah video ka rawn ti chhuak leng a, min lo chan chak a, min lo en chak tur te pawn ka han ngen leh bawk cheu a ni. Awle a tawp kan khar hmain ka theihnghilh leh thin he thu hi beng vang nan kan tarlang ve mai mai tih ang Pattaya Thailand ah hianin Indian mipa pakhat chu hmeichhia anga inchei te nen sum chungchangah a inhnial hnuah sawisak a nih tih tual chhung chanchinbu chuan an tarlang a. He thil hi December ni 27 khan thleng tawh mah se a hnu lamah he thil thlen dan video hi online ah a darh zui ta a ni. He pa kum 52 upa Raj Jasuja tia hming an tarlan hi sum pe lova tlan chhiat a tum avanga kar atanga pawh chhuah a neih dan hmuh theih a ni a. Thil thleng dan thil thlen dan hmutute sawi danin an inhnialna hi thinur thlak chho ta viau mai a. Midang pawhin rawn zawm vein an sawi sa ta a ni. Tanpuitu ten an va hmuh hian a hmai leh a lu a hliam a nei nual a. Patamakun Hospital an hruai nghal a. Police te chuan a lo dam deuh hunah FIR ziak lut tura an biak tur thu an sawi a. The Tiger tarlan danin hetiang thil hi Indian tourist te chungah a hmain a lo thleng fo tawh a ni. Pawisa pe chuang si lo a eng emaw han tih kha a awm ve thin a ni. Hmeichhia maw tih kha hmeichhia lo ni si lo va, tha lo ngah zek sia tih a nia. A video zawng zawng hi chu tarlan chi ni lo va, chhan chu tharum thawhna lampang hawi a nih vangin YouTube lampang hian an rem ti dawn lo va. Amaherawhchu bank ti vakah ka rawn sawi ve mai mai. Pawisa pe si lo a thil han tih vel kha a chi vak lo vang tih kha ka rawn tar lang ve reng hlum a nia. Awle, i duh tawk phawt teh ang aw. In hmun lei duh tan hei en ka rawn tar lang dawn a, ka rawn tar lang hi en ta ula ka sawi vak lo mai ang a. A location khi Vaivakawn nia Salvation Vaivakawn Corps ti nia, a man zat te pawh khi a in tar lang vek mai a, engkim ah khi phone number deuh pawh mah tah hian kan va be mai dawn nia aw. Awle ka ti zawng kha tun tuma kan tar lan thei leh kan en ho thei te chu a ni a, tichuanin tlai lamah te pawh video dang thar te pawh ka rawn dah leh dawn a, kan channel hi mi rawn chan sak zel dawn leh lo en zel turin ka han sawm bawk chu a ni e, ka lawm e. I hmel a mawi he a sen ka hai lo ve, i zut in zut vel mahse ka tan chuan e.